Jeremia hi zawlnei sawi chiang thei tak a ni a, zawlnei dangte chuan kimchang leh chiang takin an sawi meuh lo a. Jeremia chuan khawpui te, lal te leh thil thlen dan tur te chiang zetin a sawi a. A lehkhabu bung 49 ah chuan Pathianin Jeremia chu Persia pumpui ni lovin a ram chhunga ram bial pakhat chungchang te, ralthuam te leh a rah chhuah tur chungchang te chu chiang takin Pathianin a hriattir a. Lalpa chuan heti hian a ti, Ngai teh, he lam thal ngul an chakna thahrui ngei chu ka ti tliak dawn. Persia ni lovin Elam a ti a ni. Iran chhimthlang lama hmanlai civilization hlui Elam chu a ni. Tin, tunlai hian chu bialah chuan eng nge awm le? Iran Bushehr nuclear facility a ni a, Iran-in ballistic missile a siamna leh a dahna hmunpui ber Iran-in long range strike a neih theih nana pawimawh eltiang sipai infrastructure a ni. Jeremia chuan Empire pumpui chu min kawhhmuh lo a, a awmna bial chhung min kawhhmuh a, chu ram bial hming a lam rik chu ralthuam awmna hmun chiah a ni. Elam thal chu an ralthuam pui ber a ni a, hmanlai khawvela sipai chakna hlauhawm ber chu Elamite thal kap thiam ten ni a, a chhan chu thal vang a ni. Elam ten an thil tih theihna hla taka an vawrh chhuah theihna chu he an thal hmang hian a ni. Chutiang chiah chu ballistic missile hi a ni a, Iran ralthuam pawimawh ber chu an missile a ni. Mel sang tam tak atanga thihna thlen thei thil tih theihna niin an sipai chakna chhuan vawr ber nia khawvelin a ngaih a ni. Khawvelin kum sawm tam tak chhung chu thunun tumin a bei tawh a, Pathian chuan a tihchhiat tur thu a sawi a ni. Kum 2025 June thla a ni 12 chhung indonaah khan chung ralthuam venghimtu Iran Air Defence System chu awmze nei taka tihchhiat a ni a. Tichuan, February ni 28, 2026 khan US leh Israel tangdun chuan a hma aia nasa zawkin an bei ta a, missile infrastructure te, nuclear program te, production facilities te, command structure te chu direct in an bei a, tihsual pal vang ni lovin thal chu tihchhiat a ni. Krista pian hma kum zabi parukna laia Hebrai zawl nei pakhat Jeremiah bung 49 chang 36 ah chuan, Kawl kil ata thli pali Elam bei turin ka rawn tir ang a ti a. Thli pali kil li atangin chutiang chakna chu kil tin atangin an inhawr khawm dawn a ni. February ni 28 a Gulf atanga US Naval beihpui thlakna te, thlang lam atanga Israel in thlawhna hmanga beih te leh hmun hrang hrang atanga a rual a kahna te Jeremia sawi ang chiah khan kawl kil li atangin thli pali te chu an rawn thawk a ni. Chang 38 ah chuan an lal te leh hotu te ka ti boral ang a, he lamah chuan ka lal thutthleng ka hung ang tiin a sawi a. Chu chang chu a thlen famkimna tur kan sawi hmain he thu hlawm tawp bera Jeremian a zeh tel chu chhinchhiah ila. Zirtirtu tam zawk chuan chang 38 na an thleng a, lehkhabu chuan khup a, mahse chang 39 na a lo awm a, Chang 39 hian engkim a ti danglam vek a ni. Mahse, ni hnuhnungah te chuan Elam chu ka din thar leng a, ka siam tha leh ang tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Iran tan chuan hremna chu Pathian thu hnuhnung ber a ni lo a, he ram chungchanga sipai chakna tihchhiatna rapthlak ber chu hrilhlawkna hlauhawm takah chuan bilh tel a ni a. Ralthuam tihchhiat leh hruaitute paihchhuah tur chungchang hrilhlawkna thupui chhungah chuan ni hnuhnunga siam that lehna tur thutiam a awm bawk. An lalte leh hotute ka ti boral ang a, he lamah chuan ka lal thutthleng ka hung ang tih hi Lalpa thuchhuak a ni. February ni 28 2026 khan Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei chu Tehran-a a office a awm laiin US leh Israel te beihpui thlakna a thi a ni. Khamenei hian Iran chunga thuneihna sang ber chu kum 37 dawn lai a lo chelh tawh a, Middle East-a ram hruaitu dang zawng zawng aiin. Rorelna a chelh rei zawk a, lal, sipai, dan lama rorelna, nuclear programme leh sakhaw lam kaihhruaina thuneitu sang ber a ni. Lal chu amah chauha thah a ni lo a, Iran state media te chuan Khamenei-a fanu, a makpa leh a tunu te thih thu chuan nem nghet a. A chhungte bakah hian Iran sipai senior commander tam tak thah an ni bawk. Islamic Republic chuan kum 47 chhung zet Iran ram atanga Kristian a tihbo tumin hun an hmang a. Islam sakhua atanga Kristian a inleh chu ram phatsanna anga ngaih a ni a, lungin a tan tir te, tihduhdah te, thi tur te a hrem theih an ni. Biakin te chu khar a ni a, pastor te pawh man an nei a, Bible te chu chhuhsak an ni. Ram chuan rinna chu a darh zel loh nan tihluihna hmanrua zawng zawng a hmang a ni. Mahse awmzia a nei thei meuh lo a, kum 1979 khan Iran ramah hian Kristian an la tlem hle a, tunah chuan Evangelical leh Missiological Organization te chuan Muslim background ringtu hi mi nuai riat atanga mak ta duai thum vel an awm niin an chhut a. Iranian te chu Islam-ah piang chhuak mah se, Isua thlangtu an thahnem tawh hle. Iran Alive Ministries chuan August 2025 thleng khan indona nasa tak leh beihpui thlakna nasa tak karah thla khatah ringtu thar mi 1200 an report a ni. Open Doors chuan kum 2025 a World Watch List-ah Kristian te tana ram hlauhawm ber list-ah Iran chu pakuana a ni a. Chuti chung pawh chuan Kohhran chuan hniam lam a pan lo. Pathian chuan Kohhranin Iran a thlen hun a nghak lo a, amah ngeiin Iran a thleng mek a, chu chu Jeremian lal thutthleng lo chhuak tur a sawi chu a ni. Mahse, Jeremia chauh hi a hmutu a ni lo a, hetah hian a hlimthla kimchang chu a rawn inzawm khawm a ni. A chhan chu Krista pian hma kum zabi pariatna a Isaia ziah chuan Pathian ruahmanna Iran chanvo hi mi tam zawkin an hriat aia thuk zawk a ni tih a nem nghet a ni. Babulon chungchanga a thusawiah Pathianin hremna a pe a, Aw Elam, ding chhuak rawh, aw Media hual rawh, Iran chu hmanlai Babulon laka Pathian hmanrua a ni. Tin, a tluk hnuah Isaia chuan Babulon chu a tlu tawh, a tlu tawh a ni tiin a puang a. Tin, thupuan buah Johana chuan Isaia thusawi chu a rawn sawi nawn ve leh a, Babulon ropui chu a tlu tawh, a tlu ta a ni tiin thupuan tho chu tawpna nia Babulon kalphung tlukna hnuhnung ber puan chhuah nan pawh hman a ni. Zawlnei pathum, hun hrang pathum inzawmna pakhat a ni. Hei hi thil thleng palh a ni lo. Mahse, chumi hlimthla pumpui chu i hmu a ngai a ni. A chhan chu heng zawng zawng hi Beram chal, sipai pawl thawhhawna, thal tihchhiat, lal tluchhiat te, lal thuthleng te hi a tawpna a ni lo. Khawi emaw ah hruai mek an ni. Tin, Bible hian khawiah nge a hruai tih chiang takin a sawi bawk a. Bung 38 a sipai inzawmkhawm pawl sawitu Ezekiel-a ngei khan a hnua thil thleng leh tur chu min hrilh a ni. Hnam tin an pungkhawm ang a, Russia chuan a kaihruai ang. Iran chuan ni nen chuan kawng an zawh dun ang a, Turkey, Libya, Sudan te an ni. Hmun pakhat lam panin an vaiin an kal ang a, Washington ni lo, Beijing ni lo, Moscow pawh ni lo, Israel, Israel tlang lam an pan dawn a ni. Chu chu Ezekiel-a'n he tangrual pawlin an pan tur lam chu a ni a ti a. Tin, chutah chuan Pathianin anmahni chu a tawk dawn tih a sawi bawk a. Ezekiel-a bung 38 chang 18-ah a inziak a ni. Goga chu Israel ram bei tura a lo kal hunah ka thin ur hle ang, tiin. Pathian hian diplomat a tir lo ang a, sipai pawh a tir lo ang, amah ngei a inrawlh dawn ta a ni. Tin, a hnua thil lo thleng tur chu indona a ni lo ang a, mihringin mihring chunga ro a rel hun titawptu tura Pathian hnathawh a ni ang. Zawlnei Zakaria pawhin chu hun chu thlirna tlang dang atangin a hmu a, Zakaria bung sawmpalina chuan tihian kan hmu a. Jerusalem bei turin hnam tinreng ka ko khawm ang a, khawpui chu an lang a, in te an ti chhe vek ang a, hmeichhia te pawh an pawng sual ang. Khawpuia mihring zat ve chu salah an hruai ang a, a dang zawng chu khawpuiah an la awm ang. Tin, Lalpa chu a lo thawk ang a, Indonia a chet thin dan angin chung hnam te chu a rawn bei ang. Chumi nia chuan Jerusalem chhak lama Olive tlangah a ding ang. Isua vana lawn hma a a dinna tlang ngei kha a ni. Vantirhko ten he Isua ngei hi a kal lai i hmuang bawkin a rawn kal leh ang an tihna tlang ngei kha a ni a. Olive tlang atangin a chhuak a, Olive tlangah vek hian a lo kir leh dawn a ni. Chu hmun chu heng zawng zawng hian an pan mek a, Iran tlukchhiatna te, tangrual pawl rawn chhuak te, Israel ram hual veltu ram zawng zawng te pawh hun khat atan Jerusalem-a Isua a lo kir lehna lam hawia duan vek an ni. Tlang chhipa zirtirtu ang ni lovin Lalte lal a nih angin Olive tlangah a ke a nghat ang a, buaina ti tawpin a lal ram a din ang a, zawlnei tin ten an tin zawn angin khawpui atangin a ro a rel ang. Tuna Iran rama thil thleng kan en mek hi a tawpna tur a la ni lo a, tawpna bul tanna a ni a, tin he ram chungchang A hming, a awmna bial, a ralthuam, hruaitute, a lal thut phah chungchanga thu tinreng ti hlawhtlingtu Pathian ngei hian a hnua lo thleng tur chu min hrilh a, Jerusalem-ah rorel turin a lo kir leh dawn a ni. Tin, chanchin thara headline tinte, sipai tangrual pawl tinte, lal tlu tawh zawng zawngte hian chu ni chu an hnaih tir zel bawk. Hei hi mit ngei a hmutu thlah te kan ni a, zawhna awm thei chu heng hrilhlawkna te hi a tak tak a ni em tih hi a ni lo a, a finfiahna chu kan hmu mek zel a ni.